Kovelina atlak cham tak pakhat chu tui thiang hlim hi ani a kumtin hian tui thiang hlim tlak cham na hi asang chhozel Kovela tui zong zong za pathum chau hi tui thiang hlim in tlak ani a za pathum atanga atam zawk te hi chu lak chhuah theilovin vur hian akhal nan ani ti chuan tui thiang hlim zong zong za pakhat potling lo achan velek hi kan man thei chu ani a hei hi mi thluk le ding on sari chuangin kan la in sem le ani Kovela hian tui thiang hlim atliam zia chu kan hreta a tui finriata tui zong zong te hi al lovin lo thiang hlim zawk ta se du to ka man tur kan nei mai tur tui finriata tui te hi engwanga al kher nge ani lo thiang hlim vek zawk ta se eng thil nge thlengang masabera chuan tui finriata tui te hi eng tia lo al ringot nge ani thei kumtluk le ding on li chuang kalta kha chuan Kovela tui zong zong hi ala thiang hlim veka nima sela tlang kang ron ir chuak chuan chirsa magma ba ka hian gas thranem tak chlorine fluorine bromine le chemical compound dang te chu boruak ka ron chuatel tawak maya heng gas ron chuak te hi ruwa angin acid rain in aron sur thale ane acid rain hian leichung lang te chu ron ei chia in leichung rila magnesium potassium le calcium te aron chuatir vele a heng chemical reaction te hian acid te chu chi kan tia hian aron ti chang ta ane tuna chuan tui finriata hian chi hi amaka tam om to a khumol zong zonga hian heng chi te hi han chapdar chuak vek ma la chi cha zong hi in chong somli vel te sang ani don chu dan chuan sang species rang sing ni sang ni te hian tui thiang lim le tui al an mamo kop ve a salmon sturgeon striped bass le sangadang tam tak te hi atlang puin tui finriata hian an chenga chi alina an taksa a khoi poilo na turin an vun hi acha em ani tui ala an chen thei rual hian nawan nei dona thung chuan tui thiang hlim omna lampanin an fuan thin thung kan soipak marine species tam tak te hi tui al chawa cheng thin ani a hriat thei china ringot noi ni sing thum chuang omin la mel hriat lo tui finriat ta cheng marine species hi makta duai ni vel la om tura ngai ani heng tuya cheng marine animal te timur hian chi hi an pai veka tui finriat tui te hi alo thiang lim vekani chuan an timura chi omsa hi an vunkara tanga lo chuakin tui thiang lima hian akal ralanga an timur hi zoi a chhe in hun reivak lova an thingha lang hetianga an thi vek chuan kanin rin ton na food chain hi a boi ngal dona chotana sangharing ramsa te an thiang mi makta tuai zasari chuangin an na an chan ngalanga hei hian ret hei ril tram le thi na hial a thlen thei don tui finriat tui te hi a thiam nim vekani chuan nim hring ho po hi a ngong ngal dona tui hnuaya om algae pat e kan ti mai te hi boruak hip tur siam chuak nember an ni a tui thiang lima hi chuan an thingal mai dona hetiang hi a thleng ni chuan oxygen a thlaniamanga carbon dioxide aron tam thung don ti na ani kanin rin ton zong food chain hi a chengal vekanga greenhouse effect awang hian kan khovel hi overheat an tiang mai hian omdona hei hian sikle sa nasa takin athak dang lam ngal don ani thlipui thlifir le tuilian te hi chu ngaya kan nei angai dona kan chen no khovel hi chu adang lam hlakang khovel chim lam hi avot don lain marlam hi alum thunganga chi om to don lo wangin tuimuk zong po hi ain thak tang lam dona hei hian lirnging le tlang kang volcanic eruption na tak asiam thei don ani tui thiang lim te hi tui alte aya amuk lo zo ka wangin arctica vurtlang te hi centimeter som lain atlaniamanga hei hian kan la ton ngai lo tui lian na tak ron siam donin tuin khomol achim chin po hi aron sang zui bok don ani ima sela hetiang khuarel chiat nei chu kan tong man to lo mai thea achan chu atir lama boruak siam tu thingle mau tele tuya cheng marine species te an thi nu hi chuan
rei kan dai arin omlo kan thil soi tak te ho hi thil oi omlo tak ani emo tun maya lathleng lo tura kan ngai po ani thea amaro chu global warming awang hian Atlantic Ocean a tuite khuan allo lam desalination apan mek scientist te chuan kholum chhozel hian Atlantic current hi athak tanglam an ringa omzia chu tuifot te hi chimle marin karlai tak equatorial region lama hian an local don line tuilum te hi pol lama hian an kalve thung dona hei hian vur khal te chu ti tui donin boruak athak tanglam pokang vur khala atanga tui thiang hlim ron chuak te hi tui finriata pok alu tanga mun vot tak ni thin kha boruak lumna hmuna ain thlak thei don mithiam te chuan hetiang thira thlen thei dan tur omang hi a hran pa takin la chhut loma se University of Potsdam professor Stefan Ramsdorf chuan heng thil thleng tur hlau om thei dan hi nuclear ral thuam puak nen ate khin a thlen theina chance hi za a panga chau ni ma se han pal samngot chi ani chuang lova Antarctica hual tu Southern Ocean hi tui thiang hlim nen ain pol na sa to hle kumsang kha zakwa somsari kalta khan wedel sia vurtlang omna hmuna satellite chuan New Zealand ramtiat zet mun khal lo lai om ti alo record fu to a nima sela voina chuan anu ma engma mu tur om to lo mithiam te chuan Antarctica chevel hi longle khol mangtein kumsom ruk chuang zet chu anlo zir chiang to a achan na ania chuan kumsang kha zakwa somnga tang khan helai tui finriat tui te hi a allo tial tial ti an mu chuak achung lama heng tui thiang hlim om te hian tui thuk lama tui lum om te hi apol theilova hei wang hian tui thuk lama sa hian chua chho na tur ani tak lawa chuan noi lama tang hian heng Antarctica vurtlang te hi aron hem tui ta zela chu wang chuan heng hun khal lo lai lian tak tak an lo mu fu to po hi Antarctica tui finriat tuya hian akal ral to ni in mithiam te chuan an ngai ani nie tui finriat tui zong zong han thiang lim chua vek hi chu thil theilo tluka ngai ani a heng tui finriat tui atang hian tui thiang lim hi lak chua thei dan kong ero oma tui thiang lim in tur in dailo na hi chu apushu zo nge yang en tirnan tui finriat tui al liter khata tanga chi gram som thum panga han thlit fim chua tum chu han en mei chuan thil theilo top tura angai thei amaro chu hetiang tui finriat tui al thlit fim hi chu atakin om to a desalination hi atakati theito nima se a sen so hi asan pa ka energy hi a he ema wangin man hi a hlo lutuk lem lo a sen so asan pa ka hian a that lo na lai om le a heng tui finriat tui an thlit fim zo to nuwa a ek chia brain an ti hi tui finriat ta bok da let le ani awangin tui chunga thil nung te tan a hlo om ve le thung nima sela scientist te chuan a him thei dan ber tur kong hi an la dap zui meka kumsang hi som pasari khan British scientist te chuan tui al thlit fim na lungchi khat graphite mangin graphene desalination filter an lo siam chuak to a tha thok khat le Australian ve thung hi chuan a chidang deuin en chin na an neya paper filter le carbon nanotube mangin tui finriat tui hi an thlifim theya e technique hi ni eng hu that lo na hmuna po aman thei veka energy hi amamo ve lem lo thiam na asan chho zela wang hian nakin loka chuan heng tui finriat tui al te hi sen so sang lo ol sam taksi in ala thlit fi mai thei dona khovel pum buaina tui thiang lim mamo na sang em hi chu ala pusruk thei don ani khovela tui om zong zong zinga tui megaton tam tak te hi chu mishing te hian adu dan anga ahman hi aremlo anti hi adikin iringem khol chang kang manga heng tui finriat tui alte han thlit fim zur zur hi thilti chi ani in iringem ngaidan pakhata chuan khovel hi an balance stock chi in oma lo khoi dang lam vak mai hi thilti chi ani lo mai thei video hi ingai na song ani chuan lom thu soidan thaber chu lo like la episode dang ngai nam tak tak I mai lo na turin channel hi ilo subscribe bok tonia